Hello guys, video thang ngal le deta tudum kan video tur hi video ma sa kha base color le reflection color video pani karon siam to tum ve thum chu khami chun jom na thau kan base color undercoat kha kan ziranga kan base color hau kha khami one atanga 10 hau khmo kha i dark brown te medium brown te light brown dark blonde hau kha an undercoat kan zindon ne undertone te pon te thau ta kha engting ne kan shet theng kan di chun bleaching undercoat kha kan mu thai don ni entena number 3 dark brown kha i bleach chuan eng rong nge chuakang eng level ange omang te number 8 kha engi undercoat te mo chun kha pui moi mem ta hi pui moi mem ta uluk ta ke longai thlaula lo enula chun tuna lo tanang chun undercoat po hi hei kan base color ang hian i level 10 thom ta ni so number 1 atanga 4 thleng hi reddish kaneta sen kaneta hi a photo kan muang hian ole hei a photo mi ang hian hei velama mi hi kan base color kaneta 1 atanga 10 1 black 2 dark brown 3 medium brown kaneta chun ading lama mi hi an zone zela mi hi an undertone chunita ni an undercoat anita ni hengo hi kan bleach chawin e kan sam undertone le undercoat kha kan hu thei ni dinan black kha kan bleach chuan dark red aron chukanga dark brown kha red brown na chuan number 3 hi red ta te kha number 4 kha red orange a number 5 orange a chuan number 6 kha orange gold ta te chuan number 7 hi gold ta mo chuan number 8 hi yellow gold ta te number 9 hi yellow a chuan number 10 asam bari pale yellow ni ta ni hengo hi base color le ai undercoat hi ishiat chuan color a khan ahar sa tolowa untinan tuna isam kha ai number 4 ni ta ni light brown ni ta se chuan bleach don ta ni silver color i du ni chuan silver color tur chuan he ta pale yellow thleng kha i bleach anga yani achung ber amo undercoat pale yellow kha i thlen anga yani a var sar kha a thlen i thlen anga yani hemi pale yellow i thlen chawin i silver color kha itikai theidon ni alang theidon ni adang rong color hei blue green te hi chu number 8 thleng khan bleach mala alang vek theini yellow gold tal hei i thlen anga ni blue green pink purple violet ti ho hi chu yellow gold te thlen pon poilo ma se silver te platinum blonde te off white te thleng tur kha chuan wa silver khangau noi tur kha chuan pale yellow thlenga i bleach angai thungani hemi undertone undercoat hi poi moi mem ta i bleach khan i mu thei don chawa chuan heta i base color le i undercoat kha i bai ha ti shiat ne khangai ni i thiam angai ni chuan i desire color i fashion color reflection kha i shiat angai bokani antinan i base color i sia chuan i undercoat i sheboka chuan i color noi tur i chiang boka khami reflection kha kan noi tur chun ta ni bleach zowa khan kha i chian bok chuan color a kha chuan ti diklo am to don lo ani example hote pakhat kalo pe chunga tuna khan i base color kha number 3 i dark brown ni ta se mo chuan i color du zong chu blue ni ta se chuan isam kha i bleach don ani i bleach anga number 8 light blonde opposite che yellow gold thleng khan i bleach phot anga ni chumi zo blue color kha i noi chon akai thei chawang ani lo zon bleach nen lowin blue noi tala akai thei don lo chan chu isam kha adum awang khan adum kha i bleach tlak phot anga ya chupo i bleach zuwa khan number 8 thleng level 8 thleng yellow gold thleng kha i thlen anga ya i bleach anga ya chumi zuwa i blue color kha i noi thei don chawani lang thei don chawani base color le undercoat i shiat chuan i desire color mo hemi fashion color le reflection color i shiat bok ka chun color ka chun har sanom to lo ni ole khajong khan ta se dunrum video chuan next video kanin mule the don nia bye bye